He tawta chawei vak awle. Zaniah chuanin kan khaw inspector chhuan vawr em em mai kam khawzah vak a rawn awm thei lo a ni. Ani hianin nimin piah lui kawra lian zani ruang an chhar kha a pawngsualtu kha a man chhuak tho a ni a. Engtin nge a chhui chhuah dan zin kawng a rawn chhui dawn a ni sawi ta che. Umm, kha case kha a rap thlak hle mai a, khatianga hmeichhe khawi sawi lo an tih dut avang khan uluk takin an chhui zui nghal a kei leh ka naute chuan. Tichuan a sual hnu awm chun DNT test leh postmortem report atang khanin amah a bial pahlui nang khan zam a, kan ring hlel a, chuan kan rek chhuak ta a ni. Chuan a lo inpuang tihna a mi? Tikhan kan tawp a, a kezungpui hmul te kan bawh sak a, a na ta lutuk leh Ekin khawr paih thlak ah khan an vo a, a hlau ta chuan an inpuang ta a ni. Umm, a awlsam ang reng hle mai a, maw ni sela tikhan a sawi chhuak ta a, a ni leh kar hmasa a kawmthlang lui kawr a pitar ruang an chhar kha, khami thattu khan engtin nge i sawi chhuah dan? Khami kha chu awlsam khawp mai a, kha pitar kha zu zu a thin a, A zu rawn leitu zinga mi pakhat lang khan khua mawle khan a intithiam lo tih kan hria a, khawtlangah pawh khan a intithiam loh zia chu mitin an hmu fo a, vawi tam tak kha pitar kha a thatin that tur ang te khan a lo vo tawh thin a, chu a tukah chiah chuanin kha pitar lu ah khan hreipui nen chetna kha kha hreipui ngei kha khan ang khan pum ata kha lo niin chuta rang chuan finger print atang chung kan chhui chhuak ta a ni. Nang sawi dan chuanin nang khan puma kha mi fimkhur tak mai serial killer ni thin a ni a, tualtha hetianga chhui chhuah mai mai thei a ni lova, Experience pawh a ngah tawh a, chuvangin hreipui mai mai finger print kha chu hnut chhiah dawn lo a, i dawt phuah tawp mai mai ni ta lang a, kha kha in chhui chhiat kha enge a chiang zawkin an sawi ta che. Samuel se thil hre tak tak si lo nang han khual ho hian an duh duh hian lo rak ve ve mai a, Enge chu prosecution nei thlap tawh qualification pawh sang tak nei kan ni a, nang han kual ata tual to ngaihdan satliah mai mai ai khan kan chhui chhuak chak zawk hle a ni. Chu bakah kha nang han pum kha fimkhur pawh a ni lova, zan tin zu rui nawi ziah leh nghal a ni a, khatiang zu rui nawi ziah kha chu fimkhur thei a ni lo a ni. A nih leh nikum Kum tawp lama Awmthlang lui kawra ruang tawih chhe tawh lutuk ruh kawl vek tawh an chhar kha kha bik a engtin nge a thih dan te leh a thual tha turin an chhui chhuah dan. Kha kha a thih dan chu tual thah a ni lova, zam zabu mah an ti a, ani kha. Chu chu engtin nge an hriat a? A chhan chu khalaia a kekawr ah khanin ama identity card kha a lo lang vang a ni. Tichuan ani kha a chungchang han chhui a, a nupui nen inthen rilruna kha khalaiah khan tur a lo in a, chu chu khum hnuaiah khan a ruh a lo mut nen a ruang kha hmuh lawk lovin a lo tawih chhe ta a ni. Ruikawr a lo man chhar a. Luikawr a chhar kha chu khatia khum a tawih kha khan a ruang kha khati lai ui ho khan an lo phu thla ni awm e. Tichuan an hnuk thla kha an lo khel thin a ni. Eng tinge tur in a intihlum tih chu inhriat dan. Chhan chu a lungah khanin digestive system information course Ruhkawl vek a ni kan tih tawh kha. Ruang chhe rawih i tih tawh kha ruh pawl i ti thei em? Ruang chhe ruh hlir awm ka tih kha. Ruh hlir awm a ti khan a ruh atang khan collar bone hmangin and then a microscope hmangin a ruh karah khanin alcoholic wine tlem zawng lo lawm vang a ni. Umm. Chuan chu miah chuan zu tur a intih chu an hrilhfiah ringawt a maw? Umm. Umm. Hei chuan tur chaw lo ina chu pawh chu ama in nge nia mi intir nge a intur a an lo telh nge tih inhriat dan. Chu chu kan hre tawh lo a ni, kan chhui tha tawh lo a ni. Chuan case in la chhui zo lo tih lai ni maw? Chuan chu mahni intirhlumah khan kan case kha kan khar tawp a ni. In khar tawp na chhan. A chhan chu hmelma a nih bawk si lo a, chuvang chuanin tu thah mah a nih kan rin loh vang a ni. Umm. A ti zawng kha a ni e.